voin me ni som pasari hian zirlai som pasari na Hosea chanchin kan zirdona zirlai masa khanin zol nei ro puide mai chanchin kan zir towa mingin la hriam o Isaya ania voina kan zir tur Hosea po hi zol nei ro puide mai ani a chanchin kan soi tak tak ma in thil pakhat kan soi lokanga tlangwal pakhat hi pathian tri mi tak ania mei che om kholo ve theide mai hi chu tlangwal chonin pathian thu kha hril thina naki na chuan chu mei chia chu alo piang thar ta a chuan chu tlangwal chuan engtin nge tha le ji tluak taka anun chho zel theyang o ti khan a in ngai tu thina ni naki na chuanin kan hmangaya thataka nung tura ji tluak taka nung tura kan du tak zet ani chuanin nupuya nei mai ila a tha ang a atia ti chuanin nupuya chuan nei ta a atira chuan an han hlim fia wa ma se hun te an local zela an nu chuanin khatianga nun pa ngai le thataka nun kha aning ta a pe ta lo tlat mai ni ti chuan anun hlui pa ngaya kir le tur khan a pasal chu a chu san ta dai mai ni chu poi hle mai ti ro voina po hianin zol nei Hosea chanchin kan zir dona lalpana tirawanga no chi zuar nupuya nei thu tele chu tianga pathian in a tir chan te chu kan zir dona ni ngun dewini lo ngai thadon ni o ama sabera chuanin Hosea ming om zia chu chandam na ti na ania in lo chin chem o Hosea ming om zia chu chandam na ti ani apa ming chu beria ani apa ming chu beria ani chu o Hosea hun lai hianin pathian tak belovin milem pathian an benasa em maya chu chuanin lalpa Jehovah kha ti thin urta ni ti chuanin ami te sual zia le ama an hoisan zia en tir tur khan lalpan Hosea chu no chi zuar nupuya nei tur khan atir ta ni chu amakhle mai tero ti chuanin pathian thu o in Hosea chuan no chi zuar Gomeri kha nupuya wa nei ta a anupui ming chu Gomeri ani chu o lo chin che ro ti chuanin hunan kala fapa kha an hring ta a lalpa hril angin a hminga chuanin Jesri la an sa a an suala wangin lalpa du sakna an chana lalpan a hrim don ani ti en tirna ni chuan fapa chu o a hlo hle mai tero ti chuanin fanu kha nei le a hminga chuan lo ru hamai a sa a chu mi om zia chu khongai a hlo to lo ve ti na emo nu le pa hmangai a hlo to lo ve ti na emo ni a hlo hle mai tero ti chuanin nu parin om lovin ril ru anin tina sak angin Israel mi te chuanin pathian ril ru kha an tina tak zet ani chuan huna local le dewa Hosea te chuanin fapa an nei le a minga po chuanin pathianin a hril ang tho khan lowami ya ti kha an sa ni chu chuan omzia an nei le a kami te an ni love ti na nia pathian le Israel te inkara thu thung kha a to love a top ta ti na ni chu arab thak hle mai tero ti chuanin pathian chuan ala hmangai em maya an hoi kir hun ala ngak tlatani ama hoisan ma sela a hnena an kir le hun kha pathian chuanin ala ngak reng ani pathianin Hosea nena ti tura ati zong a hril zong hianin omzia nei vek mai ni chu pathianin ami te chunga aril ruput dan tarlan nan zol nei Hosea chu mangani chu mo chuan huna local zela Hosea nupui chuanin ngai zong dang kha nei tatlat mai ni ti chuanin a ngai zong kha azui ta an tlan bo ta dai maya chu chung ko nu ber om dan tur kha ni reng lo ani ti ro Hosea chuan la hmangai ema ma se nupui chuanin a fa tele a pasal po ngai sak mi lo khanin chu angai zong tlangwal chu tlan bo pui ta dai mai ni chu a hlo hle mai rap thak hle mai tero ma ni pasal te ma ni fanau te tlan bo sanin midang kha nei ta dei mai ni chu chuanin Israel ho te nuna khanin entir poimo deuh mai ani Israel ho te chuan an ma ni hmangai em tu pathian hoisanin mundanga anril ruan da ta a baal pathian milem pathian an biani ti chuan pathian chuan Israel ho te kha a hmangai to lo wang ni hau lovin
ama aya baal pathian bia kan du zo ka wang khanin pathian po khan Israel ho te chu atha tham ve ta ni chumo ma se pathian chuan mangai takina la thir renga tha tham to ma sela alam mangai e ma wangin a hne na an lo ki le hun kha a nga ka reng thina ni Israel mi te sual na chuan chiat na hruai lu ton ani ti kha zol nei Hosea chuan a puang thina ni ma sela Hosea chuan chu chiat na top mai tur ringot chuanin thu kha puang ngai lo ani Hosea chuanin thu pui poimo deuh mai aneya chu chu lalpan ami te a hmangai ti ani chu chu Hosean chiat na lo thleng don ti thin ma sela a thu pui bere ro chu lalpan ami te hmangai ti ani zol nei Hosea le khabu Bible a hianin kan hmua lalpan zol nei Hosea kha anu pui uire to kha hruai kir le turin a hril thu kan hmu ani ti chuan anu pui chuan uire sanin tlan bo san ma sela Hosea chuan a thei ngil thei reng reng lova ala hmangai renga ti chuanin khongai takle hmangai takin a topa chuanin a hruai kir le ta ni chumo hei hian zirtir poimo tak kaneya pathian le Israel te in lai chin na a en tir ani Israel chu namdang pathian te bia in han khosa thin ma se pathian Jehovah chuan ala hmangai renga an sim be sein hmangai na in ala thir zui renga sual sima a hne na an lo kir le phot chuan alo ngai damin alo pom le don ani ti a en tir ani chumo chu tiang che chuanin mi tu po mai hian kan sual te sima pathian hne na kan hoi kir le chuanin kan sual te min ngai damanga min lo la pom le don ani ti kan hriat theu apoi mo me khati zong kha voina kan zirlai tlang pui chuania kan thu von hi kan siar chuak lenga Johana le khathon pakhat na bung khat chang kwa ania kan sual te thupa kan choi chuan kan sual te ngai dam tu le kan fel lo na zong tleng fai turin ani chu arin omin a fel ani ti ani ti chuan zo na hi kan zirlai siam tu te hian zo na pali an ron da heng te hi kan chiar chuak lenga chuan mani in kan ril ruin kan lo chang le mai don le o zo na pakhat na chu Hosea ming om zia enge ni ti ni an la hriang chu mo zo na pahni na Hosean engmi nge nupuya anei tu nge a ming zo na pathum na Hosea fa pathum te ming kha han soi te u palina zol nei Hosea thu pui ber enge ni khati zong kha voin ni kan zir lai chu ni e